YouTuber chuan om le en ton tlak tak mai tharau mi em dai te channel nei tu lal ro tluanga zai hi en tlakin en anuam khop maya lo thlir ve ula anuna hian zir tur tam tako mani ti adirang chianga YouTuber ni chung hetianga tharau mi en ton tlak tak kan nei hi chuan om hle ani ti hi kan tar lang masadu ani Babulun